tunchuma chuan hemi ang hianin samtawn kan phiar do na ni hi ka nei sa a hengi hi ka ma motor ho an ni ta a hemi la mang hianin kan phiar do na ni la ka phet loka chuan dihan ka chanang dihan ka kuta ka veda dihan ka put suaka pakhat pahnih pathum pali panga ite hi zoom na lai kha uma kami ka chu alang lo thei dan turin ka mit bet tel mai do na ni paruk zok tur hi tihan ka put chi pa lai kha tihan he chu tian hnoi lama ka danga hemi ahma saber ka chan na hianin kalut leang ta hian khan tian adot le a hianin tian akwa hi paruk om ta akwa pakhat zel a hian pahnih zelin ti hang ka phiarang ti hang ka kwal chhuakang yan la hi in zoom na lai omani kha chana lang lo lam tura khan ta lu zel mai turanya engma kha he alang lama khana shat to ngai chuan lo wang khanin ka zom china ke ma po hian tian amma saber ka wa thleng le ta ti hian chuan a dot lia hi chuanin ti hian pakhat amma saber khan ti khan ka wa join ta chuan a dot le pahnia hianin slip stitch ang si kha ti hian puntir lovin a dot lia po hian ti hian ka tinga chuan a dot lia hian apa ngai ang khan ka phiar zomang chuan ta hin pahnih ka tinga pakhat kaul le a chuan a dot lia ka puntir le a ti khan ka phiar kwal chhuakang chuan he tira slip stitch ka tina ka helai hi ni ta hi atop na ber ka thlinga ta hian ti hian ka zo ta a dot le hi chuan ti hian a kat dei theya kat dei mi tur ani ti hian chuan hei ti hian hitlai kha a he kang deuh te khan a lang ve a tangla hi hna kan siam na lai tur ani chuan a hring hian hna kan siam ve thungang ta hianin helai hian ka lu danga tilai a hian he chu a hnung lamah hianin ti hian ka hmet medang
pakhat pahnih pathum pali tawna ber ni lo hetah hian ka lut dawn ani hian chuanin tah hian a bul chiahah hian tah hian ka lut ve thungang tiang ka pir chhuak a chuan tah hian ti hian ka lut a chuan hetah hian ti hian chuan hei a kuang lem zawk a hi ni ta heta kuang lem zawk hi chuan a hnah lem zawk turang hi ka ti le ang chain ka siam lenga pakhat pahnih pathum pali panga khani ve te thunga chuan hetah pawh hian a taw ber ni lo hian a dot chiahah hian tah hian ka lut a ti hian chuan ti hian a hma mi khan a la in anga chuan a dawt lehah hian he hnah hmawr zum lai kha ni ta a tlema hlai hret dawn avangin tah hian ti hian ka vet a tah hian ti hian chuan a dawt lehah pawh ka ti thla leh ang tikhan anga yang che in chuan a hnuai ber pawh hi kaiah hian ti hian a lo ni ta chuan hemi a kwa ka luhna kawngah hiah chiah hian ka lut le ang tikhan ka pawt chhuak a chuan hemi nen hian ti hian chuan a hnung lam ami kha ti hian chuan hei kat thei a chuan ti hian a hnah leh kuang lem kha lo ni ta ni chuan he Mizo ah hianin hring hi chu mawmawhna awm tawh lova a sen hianin hetah hian helai bul hnai thei ang berah hian ni mai ti hian ka lut anga chuan hei hi ti hian he takal tawh lovin helai a tawpna lai ber tiang lai hian ka lut ang chuan ti hian a dawt leh ka lut leh a ti hian nulang chiang em a dawt leh pawh hetah hian tikhan ti hian ka lut phei tluan thak ang atlang awm top tur te kha enge ati khawng ve deuha ati mawi bawk a amah kha ti lang mawi ve deuh hlek thina a awm top ai khanin a kwa zung zungah khan tikhan ka lut phei chhuak top ang chuan hei a hnah lai kha kan thlen tak avangin a hnah hi di hian ka ti kum thla deuh dawn a tah hianin a hnung lamah hianin kan phei tir ve thawang a lang dawn lo a lan phei chu helai hi chu mahse a ti ngit a he ti lai a tlanna lai kha tlanna lai a hmasa berah khan tikhan ka va thleng leh a chuan ka pir chhuak a ti hian ka pir let lenga chuan a kat theih chuan tikhan kan lo zo ta ni ti hian ka zo a a hnung lampang hi a kat thin thei a
mà sẽ bul tu ka khang kat lo tur ania chan chu a piang ti kha la ve wangin chuan a hma ka tran ang che khan tiang ka tran le ang a hnung lam tur a ti hne na tur ang khani ta ma mi ang che tho khan paruk tho ka siam le ang pathum pali panga paruk chuan ka put chip le a ngai ang che khan chuan heta hian ma mi ang tho khan a ku kha ta hianin pahnih zel ka lut phei le ang a pung phei char char ti na ni chu paruk ni kha som pahnih lo ni to don ti na nia chuan ti hian ka zo ta hemi a zawna ka thleng khan a hmasa ber ka tran na a khang ka lut lenga chuan ti hian chuan a thui be na tur kha tlem zwa te langa ya chuan hei chu ti hian a pawh chhuat theih poi kat thin theia chuan tunah chuanin heta hian kan lo vuah pet tawh dawn ani hian chuan ti hian ta hian ka thih anga ti hian heta thui be phei top phei ni to mai ti hian malama lang lo tur si khan malama khanin a thin be na avalan kha chuanin a mawi dawn lowa chuan ti hian ka zo ta a hemi ala chuang hi a chungah hian ka luh zawh tir dei ang chuan ti hian kan zo ta ni ti hian